Chỉ bảy với cô lê gần lên để ta thì weekly market forecast na cái năm na current supply chel tục ka duong in karon siam ma man lawa exam lai kan ni bok ne buai vel tu kan ni zo chuan duong in karon siam ma man lawa mi lar se thiam la chuan i WhatsApp group kan soi kha aum to a du chuan a du tan join thei mo kan soi hau thin chuan enge i fundamental in veina chuan bul kan tanang kar ma sa kan mong in news poimo um kan hmuh hian interest rate karma sa Wednesday a chuka Wednesday New York Times on Wednesday ni ma se Thursday kai mani time zone a chuan ta interest rate an la thlak lo ta ni fetin omzia chu interest rate hi hei ala ngai renga 5.5 a lo ma chu an interest rate hi tuna hin a sang pa ngai si khopa omzia chu interest rate a san chuan dollar a san na chance a sanga chuan dollar a san na chance a sanga interest rate ala san chuan inflation an betel na zel an ta chuan Friday a NFP kan nei bok ta Friday a NFP in dollar bullishness min la pe chumi song song nin chuan I dollar a overall bullishness mo ama kan soyang thoin dollar a kan la bullish fundamental a pawimawh chart a pawh min hmuh kan tin than chu kan hmuh hian hei price in target zone a nei ran mai ni ta monthly fair value gap a hma tang kan target thei tur kan ti ka ti tawh January thla tang chu tunah hei kan monthly fair value gap zone chu kan pan mek a tegas chuan i kha kha kan ma san news om pawimawh fal pahnih ni ta khang ho khan market kal dan tur a hrilang kan tia kan hmungin karma sa a han chuk thla hman viau na kan enjoy nga weekly a pawh weekly am tawh in kan hmuh hian weekly a pawh chuk thla hman viau ma se i NFP khan market a rawn push ta vaka chuan chuan bullishness kan nei chhun zawm zel bei seila tungkar a pawh chuan tungkar news kan enang tunkarah hian USD news pawimawh lutuk a awm lo a hemi page an data awm lo a hemi hi chu news pangai kan enang a enge thil sawi te kan hriat duh chuan a ni lo chuan pawimawh em em lo ta chuan unemployment claim a ni unemployment rate leh unemployment claims a awm ta a bak chu US dollar news pawimawh kar leh bik tak chu news lian tham pawimawh lutuk a awm lo tina an chu chuan kan hmuh hian DXY chuan a hma a ka sawi tawh tho kan bullish a engte kan chho dawn chu kan hrelo kan ti kha mahse hei hi kan buy side liquidity kan target maw ani ta chu chu daily en taila daily a hian kan hmuh hian price hi a rawn hi Wednesday hian a rawn chhuk thla vak ta mahse a chho heti a chho len chanin ka ti nge a chho len chan chu hei FOMC a interest rate a rawn chhuah chiah khan interest rate an thlat dawn lo ti a rawn chhuh khan price hi spike chho ta vak a chuan Thursday a sell off kan nei le a chuan Friday a kan hmuh hian I NFP data rawn chhuak a bullishness kan nei ta ni chuan daily a chuan kan hmuh hian kan bullish tawh khawp a ka be sei dan chung kar leh kar tir lamah chuan hemi monthly fair value gap hi kan luh zone hi kan luh chho thei mai chu ka ringa example ah Monday ah pawh ni mai thei example ah Monday open law ni chuan high target more possible anh pawh Monday a in open high a hemi touch si lo a doji candle te a create ani chuan kan monthly fair value gap te lo a create ani chuan kan pull back thla char charanga I kar top lama kan push chho le thei tur te pawh bei sei tai la mase chu engte nge kan hriat ang ani chuan hourly 1 hour time frame ah kan hmuh hian price hi hemi range chungah chuan chen na sat zia hi kan hmuh hian NFP data rawn chhuak a chho ta vut mai ni chuan 1 hour ah chuan areas of values zon dawn chuan a awm vak lo a kan hmuh hian tlai sell side imbalance hi maw buy side efficiency kan nei tlai hemi hi ni mai ta kan areas of values clear values nei chuan heta engtin nge resistant ami tih hemi pawh kan la nei ta Monday a rawn pull a back a hemi zone a rawn pull back a push higher pawh kan bei se thei mahse ka sawi tu kha engmah
clear om lo kha tiang zo kha zo chu an chon enge market in min pek ti ha poi mo ber ta market in athil min show a ri follower ek kha ni mai chuan for a wara po kan hmu hian candle hi lian khoba ma se ka hmu chu fair value gap kan soina han tlai hian for a wara fair value gap hi kan hmu hian a siam hemi three candle face in a siam hi mo hemi chung close in momentum nei kan la close lo ta chuang chuan for a war hi en tai la for a war a chuan ye han pull back ila chuan kan pull back anga hemi zone ah hian eng chen nge pull back dong pawh se lo he ta pawh pull back thei mo ma se eng tlawn zone ah pawh pull back se kha kha chu lower time frame ah I bullish a aron in le huna entry kan zonga chu zong chu mai an direction chu bullish clear bullish ania mo hemi low hi chu kan hemi low close hi chu ari nom to lo chuan chuan hemi low ngai jung kan stay ari nom to chuan by scenario en chak chak thei to ni lower time frame ah chuan in euro USD en le zoi tai la DXY bearish zok mai moti mai tur ni euro USD hi I NFP data wang te zok khan eng lo ka ti lo ta I overall trend ta chuan kan hmong hian overall trend ta chuan bearishness in a sal tuk lo ni mo a slow right mai kan hmong hian hei market structure clear break pawh a show lo ta DXY chop lai anga kha chuan a chop chuk ma zo ani ma se tuna chuan a low pawh a break lo a DXY chuan clear break a nei to ta hemi hai hi chuan euro USD a pawh higher time frame kan en le zuai ngai nge mo drawing hi lo lo se higher time frame ai nge kan target thei kan hmong hian next week in tunai kan hmong hian weekly hian hei fair value gap a create mai thei ta next week hian a create ka bei sei le zual chuan hemi hi sell side liquidity hemi first target ani hemi target phot tai la monthly a target tur kan name kan en le zuai ang monthly a pawh hei monthly fair value gap awm na ni kan hmu hian DXY ang tho in ta hian euro USD a pawh monthly fair value gap chete awm ta ni hemi zone hi ron thleng put se chuan tatang chuan enge buy scenario om sun zon don nge kan en thei nga ma se chumi hma chu kan bearish ri hle ti kha hriat phot mai tur mo buy la zon chi lo long term tam phei chuan ma se kan hmong hian kan daily a kan lo dan pawh hi kan hmong hian retracement law ni ron chuk se a chho chuan a chho le vut mai thei chuan higher time frame overall trend monthly ate chuan buy ni ma se monthly a trade tur reward kha kan ni lo ta lower time frame ne kan trade kop zela wan chuan for a wara pawh nie hemi hai hi han la se eng tin nge hemi hai a langa kan be sei dan index so yang thoin hemi hai la se lower time frame a eng tin nge che dan zerin kan in do ni chuan gold kan en le zoyang gold hi higher time frame kan en lo ve en le thang tai la monthly a chuan gold pawh a hma ka sawi ang tho khan hemi hai kan la mo buy side liquidity kan la chuan internal liquidity kan lak le a bei sei omai nge kan first target kan ti chuan internal range liquidity 2000 le 1950 pawh kan thleng pha mai theia kan thleng tin an lo ma se enge kan bei sei thei kha chu kan en zelang
kha chu DXY che dan te po overall ani ma se kha ma ka so yang ta wang a ting e DXY a ma khan e DXY a chau ta gold po up ta ma te kha kha chan ni zone war chat te am wang han da chuan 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 tu na chuan engma thil chiang a soi thei lo ta ma se um khami war chat te kha mi chung chang a news te kha in share zawi la kha nga in share zaw chuan mo i enge opportunity sang sang kha kan hmu bel ve zel thei dawn ta ni chuan tuna daily order flow hi an taila um hemi tang hian pusha kan pusha tro chuan kan pusha ma se eng hai ma kan break lo mo last high hemi last swing high che kan break a chuan kan on retrace le a kan retrace le a chuan a low kan break le box hi lo a bearish ti dawn in chuan enge tuna kan nei kan ti chuan daily ah chuan overall kan thi hriat thiam a har a mase kan react na hi kan hmu hian daily fair value gap atang ani chuan daily fair value gap atang enge ka soi ama ka soi chen fair value gap atang fair value gap thok create kan be sai thing an ti tro chuan kan hmu hian tuna daily order flow chu la bullish englo as of right now chuan la bullish ri khopa daily ani chu wa soi daily time frame order flow chu kan hmu hian bullish nga te bullish san kan hmu hian daily fair value gap a kan ri ka fair value gap thar a siam ta ni tro kan hmu hian fair value gap thar a siam a fair value gap thar kan ta cha reaction om le a chuan hemi swing high hi kan weekend kan break boka chuan chuan daily ngor en hi chuan higher prices gold ta po kan la be sei thei tha chumi che du DXY nei nang lo ta ni DXY ah chuan higher prices kan la be sei gold ta po higher prices daily hi chuan la lang ve chuan chuan kan trade thiam anga ya I engtinge kan swing trade ton te ani kha chuan tlemin a buai thlau ve deuh day trader tan chuan engte ka soyang day trader in and out in the day ang kan ni kha chuan engma khatinga kha chuan har san na em mom lo ta ni ma se entina long term trader te swing trader a car hold te mo khatiang kan ni kha chuan tuna chuan gold chu khatianga trade na hun vak kha ni hring ka hre lo a trade dung zung mai kha lo chuan in 1 hour time frame a in le tai la tlai buy side liquidity kan la internal rate liquidity kan la le a mo a bullish point of view in ni chu kan la view hemi fair value gap po hi ka video masahan ka soi to a 1 hour a pe jong kan hmung hian thil kan hmung hian a order flow chu bullish ani ta ma se buy side liquidity kan la big sell off kan nei ta ni chuan 1 hour a ta reaction kan nei ta daily fair value gap a reaction kan nei ta ma se kan hmung hian NFP sell off hi turua sell off dang chu kan be sei le thei ka la ring ani tin nge thlen don chu ka hrela kha chu mo tuna tak chung gold chu a main direction chu soi har ka ti hri khom mai chui chuan om don ti ngot thei pawh ni hri lo gold bik tak hi chu DXY le euro USD kha chu a chiang ta chuan kar le chu ani chuan entenan kar le a 4 hour le 15 minute te ka lo trade don ni chuan DXY a chu chuan lo che ta se mo euro USD ha ka prefer zo ang ma se ka trading zone le ka trading system bi ka new year ka ka trade don ni chuan day trade ang ani chuan gold chu ka day trade awangin ase overall direction chu kan hmung khan daily a chuan ala bullish pa nga ya ma se DXY bearish DXY bullish chuan gold po 2001 thleng thei chu kan la target thei ka ringa ma se DXY bear nen
a in correlate tu ber ne na che danin an lo wangin soithiam har